kum sang ni som pasari ni in mi hlotling tak Sanjay chu Chennai airport a kalin ama ngai sang tu pakhat chuan in selfie ang ti in tha alak puya Sanjay hi tu chi nge ania engwanga larle hlotling nge ani kan thlir ho don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shram ang u kum sang kha zakwa somkwa pakwa ni in Sanjay hi tlangwal thatho le chakpa ngai tak ania TV channel pakhata cameraman ni in nikhachu ji makalna nula chelo le hleitling madu ichu amuwa Sanjay chuan ngai zong halin hriat chian zual zel achak bok politician lar tak pakhat chu media lam chuan zona zotin anu puithi dan chungchang chu an zota politician chuan mani intilumani thusoin anu puithi dan chu media ma a asoi chiang dulova Sanjay chuan lo ring hle in camera nem politician in chu an pana politician lar tak trong lai chu video a lo coverin politician chuan anu pui a tha dan chu anaute bula alo puanga Sanjay camera chu anau pakhat chuan lo mu in Sanjay te chu an tlan chhenga la politician naute chuan zuin anin suala Sanjay chuan soisa vekin politician in puana chu an channel lama an chua politician chu man ngal ni in Sanjay po athil ti ro pui taka wangin akai sang ngal ani madu chu traffic police chuan man tumin a in soifiana saviau maya tokso nei tura akalmek thu soin a man mo viau maya traffic police chuan ngai damin madui po hi TV channel pakhata thok ve in host zei tak ania a na chuan a tuin taimatakin a thok thin bok Sanjay chu a thian ten thu ron hrilin police pakhatin mu che adu ti in an ron hrila Sanjay chuan va mu in a pa lo nia a pa chuan I hlo te hi min pe ve thin la cheng engza chi nge I hlo to tia zotin Sanjay pa hi police tak tak ani lova film chang thin ni in police lema achanga a form chu thak pe lovin Sanjay chu aron muwa Sanjay pona pa chu thataka bia in a hlo po a pek to tur thu an hrila a pa chu alua fo pin a hotir ta ani madu chuan mi hausa tak pakhat komin life in an pe chuaka sumdong hausa pa hne na chuan a hloting dan thuruk zotin anu ina en kol dan vel chu an zota chu sumdong hausa chuan taimataka a be thuwa changin madu chuan itan engkim hlan tu mi hlotling ini theina na thei top chuatu inu kha khonge a om tia zotin mi hausa pa chuan in lama om ti in a changa madu chuan do di soi inu chu I en kol peilowa wangin khom lama ida khatia hrilin mi hausa pa nu chu a ko chuaka madu chuan itan thei top chuatu inu I en kol dan hi a thalo khop mei tia havin mi hausa pa chu a in mu chuaka madu hne na chuan interview ti top tu rangenin anu hne na chuan ngai dam an dila anu pon ngai damin madu zara annu fa in kara thale ta ani Nandini fapa chuan pul khelin anu chuan a ron khola inu pui tur kan chung te fanu ka va bedon tia hrilin a fapa chuan a soi buai hran lova Nandini hian mowatan madui kha a hual bok madui le apu chu in komin apu chuan nangma ron mutur che an ron leng don tia hrilin Nandini chu a ron lenga madui hian nu le pa nei to lovin apu hian a en kol puitlinga Nandini chu apa thian ni thinin madui hne na chuan a fa pa rahula nu puya tana du thu chu an thrilla apu pon a lorem tia wang chuan madui pon engma soi boi lovin Nandini fa pa le madui chu arang theyang bera in hualna nei tir an tumbok Sanjay chuan ei rong bolin apa hi film chan thiam tak ania Sanjay pon duat ve hle in pa fa in zu an in mai thina pa ber chuan in tam hle in a rui viau maya Sanjay bula chuan trapin Sanjay te pa fa hi an danglam ve khop mai atu kania
Sanjay chuan motor khal chuakin napoi mo tak tho tur an neya an ma chuan madui te motor tlanin Sanjay chuan a supala madui thin chu rim hle in Sanjay te motor chabi chu alak sak daya an pahnih chuan o chang vek khopa in havin madui chuan traffic police a hmel hriat kha a kova Sanjay ten an sut thu hrilin traffic police chuan alo tran viau maya Sanjay chu in soifiana sa hle in traffic police po chuan angai dam vele a Sanjay a chuan a star madui chu mei chengal ve tak ani a ring bok Sanjay chuan zin chuana tur nein an pute awangin Delhi lama an zindona Sanjay chu phur hle in madui po Kargil lama a zindona phur lo viau ma se an puten Kargil lama an tir miaw awang chuan du thlan tur nei lovin zin chu a tho tho chu angai bok madui chuan a pu hne na azin tur thu hrilin pasal nei lampang ala man mo lo thu chu an hrila apu pon in enkol thatura hrilin madui hi journalist wesen le tumru tak ani bok Sanjay te chu rela chuang to in Delhi lama chuan napoi mo tak tho tur an neya madui po an zinga chuan chuang ve in madui chuan Sanjay chu a eilo viau maya madui chuan Nandini chu kholin afa para hula abiak tlang theilo thu chu an hrila Nandini chuan a buai do aniang tia changin an rela chuan puithiam pakhat aron luta Sanjay ten hena chuan thu hrilin tuna hian lo thanumana tempula hun pui kan hmang meka nangni po kalveru ti in aron hrila Sanjay le madui po kalve ngalin festival chu nuaman ti viau maya nuam ti viau ma se Delhi lama kal tur an ni wang chuan rei man lovin Delhi chu an pan le a rei lova thlengin station a chuan Sanjay chu mi pakhat hian alo nga ka madui pon atumram chu bus manga pan ve in Sanjay tenen an bus chuan chu a in angle tlat mai madui chuan Sanjay ne na min zui reng su ti a havin Sanjay chuan Delhi lama model ho thla kan la don min zui zo kan i khati in a changa madui chuan Kargil lama akal tur thu hrilin India le Pakistan in do mek chu kim chang taka report a tum thu chu an hrila Sanjay chuan ngai tu na thar nein Kargil in do na chu fashion show a in mi in an ngai ven aringa Delhi lama kal chu thrulle in Kargil lama kal adu thu chu a team te an hrila anaw pakhat chuan in dona a kal tur khopin ka hoisen lo tia changin Sanjay chu a hniala Sanjay chuan kan sipai te din mun hratura kan kal angai ba ka in dona chu video a kan cover thei ani chuan fashion show a in mi in an endu zokang tia changin sipai mun puilam chu an pana Kargil muna kalphalna lekha chu laktumin India sipai in hliam chu an hmuwa Sanjay chuan khongai hle in Kargil lama kalphalna lekha chu an donga anaw chuan a kal theilo thu hrilin anu dam lo ompuya ngai thu chu soin chuan lam asiama madui naw po chuan in dona muna kal chu angam lo thu soin Sanjay ale madui chuan kal lui tho tho an tuma midang in pamtul san vek ma se an pani chuan in dona muna kal an tum ta ani Sanjay le madui chuan Kargil lam chu panin Sanjay a camera chu pathau tak pakhat hian aron ra chiat saka madui chuan deuh hle in anla in mil lo viau maya Sanjay a chuan cameraman in ei lova I camera kan hmang mai dona lom tia hrilin madui po chuan du thlan tur an ei lova Sanjay a chuan pathau a chu velin rei lova Jammu and Kashmir chu an thleng ta ani Sanjay le madui chuan Kargil lama kal tur chu zongin motor rem chang awang viau maya Punjabi patling pakhat hian ron bia in Kargil lama kal chu a him lo thu an hrila Kargil lama kal chu a him lo thu hrilin chu driver chu misual rual chuan ron hmu in kan du na hmuna hi min hruai lo chuan kan thatang chati in an ron vawa Pakistan lamtang ho chuan soisa hrepin Sanjay chuan Punjabi pa chu alo chana misual ho chu soisa vekin India sipai ho chuan an ron mana sikpa chuan Sanjay chu sipai hne na fak
takin sipai ho pon sanjay chu ngai sang le in sikpa chuan karjir lam chu lo om viau ma se ka hruayang cheuti ina motor chuan a phur chuaka karji lampan lai chuan a farnu pasal deina lama hruai masa in Sanjay in solai chu TV lama an chua Punjabi ho chuan ngai sang le in Sanjay chuan Punjabi cho chu an eya asil fen te thlakin maduin en chuan Hindi hla an sa a Punjabi style lamin sikho kar om chu nuaman ti viau maya tok fang an chot nu chuan karjir lampanin an chuak le a India sipai chetla lai chu video a lak tumin Sanjay le madui hi an huaisen khop mai indona mun chu thlengin India sipai chuan lai pui mangin Pakistan ho chu an beya Sanjay le madui chuan report pek tumin sipai lal an huwa sipai lal pon lo lom thiam viovin Sanjay le madui chu huaisen an ti viau maya madui pon engma hlau lovin India sipai te che na vel chu uluk takin a reporta Sanjay anen po in ngai na sot le in camera le microphone nen indona mola chuan an khosa ve ani India sipai te chu an zeilo hlom viau maya Sanjay pon an na chu tai mataka thokin India sipai te chu kanuam tokin anin tlara pakhat chu ron kap hliamin Sanjay chuan video in alo la veka madui pon sipai hliam ho chu theih top chua en kolin Sanjay anen po anin ngai na sot viau maya anin ton dan thavak lo ma se anom dun ngun ema wang chuan in kop chho zelin zan ania sipai ho bula chuan riak ve topin putar pakhat hian thingpui aron pe a Sanjay le madui chu in ngai zong angaron treatin madui pon Sanjay chu a hmangai tran to a Sanjay pon hmangai ve thovin anin du thula in hrilo ma se anin holo tran khop mai atu kania sipai ho chuan an pathian theu bia in an tong traya Sanjay le madui pon in do report pek le tumin sipai ho chu anin kap le a thingpui sem fa pa chuan hliam tuarin Sanjay chuan atran pui nga la madui chuan video a lo la in Sanjay chuan a chan hima Sanjay laka chuan sipai ho lom hle in thingpui sem chuan lom thu an hrila afa panun na a chan him saka wang chuan baba po hlim hle in Sanjay chuan madui chu a en renga a hmangai to wang chuan madui mulaya chet raja vel chu nuama ti viau maya madui pon ngai sak ve hle in antum lo dovin hmangaihna lipui lama an pil dun mek ani madui le apu chu in bia in madui chuan a omna hmun le athil ti chu an thrila apu chuan film khur tura cha in Nandini nen chuan anin bia a Nandini chuan film khur tura cha ve in madui chuan thiam pakhat min veng him tu Sanjay kaneya lom ti in an thrila Nandini chuan Sanjay chu bia in madui chu himdam takaron hopui le tur chuan an cha a Sanjay pona pa chu beve in pa ber chu trap ang main a in nit fe feya Sanjay chuan ka pa trap su dam takin kalo hole dona lom tia hrilin apa chuan ka trap hleinem purun sen ka chana lom tia changin Sanjay pa hi a uang ve thei khop mai Sanjay le madui chuan an hna thok ve zelin indona kara chuan an khosa a Sanjay chuan thala in bompuaka a in hliama madui chuan ngai ven vatin Sanjay chu angai saktan viau maya Sanjay pon madui chu hmangai to in an hna awangin anin ngai zong to a anin kar chu thachho tol tolin indona kara omma se an theiang tok chuan anin ngai saka madui pon Sanjay chu ngai tu ve rengin Sanjay pon madui chu ni khata darkar somni parukte angai tu ani bermai madui chuan a pasal hual bia in rahula chuan lo hovat roti in an thrilla Sanjay a muwang chuan khol da in Sanjay nen chuan bompuaka anin hliam trepa Sanjay chuan a sipai thiam bula madui a hmangai thu soin pasal hual nei ma se a hmangai tho thu chu an thrilla madui pon Sanjay chu hmangai ve in a pasal hual laka a rilru a pe theilova Sanjay chi angai tu to wang chuan a pasal hual chu thren mai atum bok indona chuan India sipai ten hna changin madui le Sanjay po an hlo tling viau maya an channel lama an chu tu report thatak tak nen ho tumin sipai pakhat chuan an thla alak sak chu an peya anin hmangai thula in hrilo ma se anin hoto lo ang reng khop mai
Madui le Sanjay chuan mi pakhat mu in chupa chuan in hmangai chuan in threntum su hmangai te nei tluka hlu a omlo tia hrilin Sanjay chuan madui chu a hmangai thu hril antuma nima sela nandini khan ron kholin madui te in hualna ron kalver oti in an soma Sanjay pon akal tur thuwa changin madui chu hmangai viau ma se a hmangai thu chu a hril du lova hmangai dovin madui chu a thaliam ta ani Madui chuan Sanjay chu ngai tu rengin a pasal nei ni ani to a sipai thing puilum khan ron bia in madui chuan pasal nei chu adu le lova Sanjay chu an ina va mu in a hmangai thu chu an thrila nandini bula chuan rahula min ler san ti in rahula le meiche pakhat thalak chu a muwa pasal nei chu thul le in Sanjay apana Sanjay nen chuan inkop chawin Sanjay pon madui chu nupuya nei nge atum bok